Rikale anupui pedi jote nu pahi sakhomi urusun takapathian betrin ania anin napo alaya isua atelve miau awangin anget lea mi te poin an nu pa chu an ngai sangin an hoi lama piang adu saktu le ngai na tu an nei ti la kan soi sual om love amai ro chu anin kara chuan thuruk ten om le rap thak tak alo om reng maya langlo tura thuruk engma alo om theilo sang zakwa som ko chovela khachuan Southern Virginia aphaizol te hi vaihlo munin akhat vek thina aram chimlam phei chu vaihlo khuatin minglem anwa nge chu khwa chuan Pastor Eugene Ricky Puliate nu pa chuan an wanglai hun an mangve me ka ring tu thatak an nia wangin an nu panun po atluang le rika chuan koshan River of Life Church ordained minister an nia wangin rongbolin azin chuak renga abuai ve thei le rual pol athiamin naupang poin an ngai na hlea mi tu po mai hian an ringama nupain kar har satna nei te poin athuron an lathina an koshan le khotlang tan atho hlok hle anupui pedi jo puli po chu koshana ain mang ve hlea rimoi tumathiam boka atangkai le an bigina chuan an zai shwai tu bernia koshan zai pola po conductor ngat nin an soloist chuan vor ani ve bok piano le chingchang tum te hi ane so ema aban phak rimoi man ruwa chu tum thiam lo anei lo ti hialin an soi thin rong bol na chu number 1 an da miaw awangin khovel thila in hai wur lam an ngai sak man meu lova he hian an khosak po ati har sat ve na lai chin alo om lo thei lova mal som na an don zong kara har sat na le boina chuan akian san bik lo peti chumi in ti fai te in lo alo ngai fowa ma se aphun ngai lem lo pastor nupui ma ni se mi in na han tho bor te chu poi ati wak lo ni in alang an pa hi kong eng kima a troi om thalea rongbolin mun shanga an chuak renga tharawaril drama piang te komin harasat na sang nei te tan anin hong em reng mayani chutiang takamidang te tana in pe an nia wang chuan rin an hlo hlea an rongbol na po chu phak ang tok a zau zelin an mani in lama counseling class te po an pe chhota zela an kongka chu amamo apiang te tan chuan ain hong rengani abikin thalai rilrulama har satna neiten an pan na sa hlea nule pate poin kong thalama an kai shoi thei be sein an fate an ron tir ve ta fo mai an khwa a chuan mi hriat an lo hlotel tela nakin loka veng chung le ko shan shoi tu lani tur te chu an kai shoi na hnuai seilian an ni ta fur mai amai ro chu chutia an rongbol na akalvung cholai tak chuan pastori ka te nu pachunga chuan van duai na rap thak tak alo thleng tatlat mai kum sang khat zakwa somkwa pakwa mei ni som palizana rika chu van tlang thil poimoa achuaka an hole chuan anupui chu ina mu tur alo om tareng reng lo mai peti chu lo leng chuak ve po ni se chung chen zana le ngal a chuangai lo wangin angai a thata lo hlea police a hriat tir ta top maya thunei tu te chuan puitling rilrulama har satna nei lo po ni si lo chu darkar somli pariat em po aral ma chuan mibo anga an lo ziak lut ngai boxi lova ma alak ngal ngot theilo atuk zing alo nia anupui thom reng hriat tur alom chuang lo ko shan mi puite hna po chuan an zot kwala tu main aom na om reng an shabik lo an ti thei tok tong trai pui bak chu ma han lak pui wak ngai na an shelova peti chu tu main atlan bo em chuan ring lova an panen in ti thiam lo na an nei ngai lo wangin a pasal laka tanga tlan bo chan tur nein an shelo tu te moin an rubo ani an ring bera
ni ni aliam nuwa po chuan pedi joy omna chu police te chuan an la hre thei lo nu machui tur le rin hlel tur an nei boxi lo awang chuan pedi zon na chu a hau tak hlea hospitala te anan zong kuala a om boxi lo case dangan lo khoi toa sum alo in rol fo to wangin pedi bank account te anan endika khoi chet alo ni chuang si lova chui zui ngai na an hre to lo hle pedi chu apasal pui bom tu berle athil ti na pianga tel pui tu ani wangin rika chuan om ngai na po shelo ani bera a khwa a har ngoya rong bol na po a chun zom hlei thei talo chutia che than lak vak ngai na po an hre to lo lai chuan investigator de chuan phone call mak tak an dong tanol mai mi pa pakhat hian an mi bo zon lai peti chu awi re thu aron soi ta phong maya investigator de chuan an thu hriat chu oi harsa an tilea amai ro chu oi lo ngot chi ani big silo kan chui tak tak main like mol mai kha tin he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongain min lo subscribe sak vela notification kha ion page chuan video thar lo chua piangin I first zia thei don ani investigator de chuan papakhat ne na tanga an thudon chumak an ti hlea aron soyanga peti chu alo uire tak takani chuan pasal umin atlan bo te po ani theitlat chutia thil ni thei sang an zel din kwal vel lai chuan peti motor a pickup truck chu anina tanga hlawak lova an muhlol maya motor chu ain hun dana tang chuan nuchia top a ang hle chuti rual chuan tuk verte chu ain khar phui thapa kong khar te la chu ain kal fel thlap boxia ain hun dana tangin uluk takapak a ang boxi lo amak khop mai motor chunga chuan nuhan chui tur awangin sul nu le thil nuchia engma om shan lova amai ro chu investigator de chuan thil danglam an mutatlat mai pedi chu fit nga le in chi saria sang ania amai ro chu kar khal tu seat chu anung lama ain pot back door maya pedi khal chu ni se chung em a hla a chuan apo nun arinom lo asit in po nun dana chuan mi pachutna ani arinom ta hlea apasal la chu peti bolain van tlang thil ti na aom nge ni ti mitamutu an thanem boxia chu wang chuan rika chu arin hlel om ta hau lo mai ani chuan tuin nge peti motor chu khalta angle pastor nu pui chu alo uire rengem ni nge misual thil ti te chu zona om thei alo ni ta pathian le ko shan mit muwa uire na hi sual lian tak ania thunun na po khong takalek ko thin ani peti hi alo uire tak tak ani chuan in thunun mol pho kwal velai chuan tlan bo mai chu athlang jok ani te arinom ta hlea police ta tan chuan nutling mani du thu nge tlan bo hanzon chiam thu aom mia lo chuta thuthar an hriat bel le ta an in pia loka mechanic pakhat robertan peti motor an hmuna bor vela chuan mi pakhat samdum palien lam a hmu thu alo soi ve boka ahun lai chuan chu pa motor chu ani arin thu asoya kong sira alo dinga robert chuan a motor chu a chian nearingin tranpui angai le ngai lo avazota chu pa chuan pui angai lo thu soin alo nara pumpel tum zok niom takin alo vai liam ngal wat nin lal robert chuan a soi bok amai ro chu zan lai thil thleng ania wangin chu mechanic chuan chu pa mel chu chiang takin a mu thei tlat lo asak mel po hriat lo han chui chu thil hau tak turu lutuk ani dona wangin robert soi chu bo zui ngai na an shelo ti chuan chu tia han chui chian vak tur om tak silova chuan investigator de chuan apasal rik pulia chu thu an han zot fia lea anu puine nanin kar in ti thiam lo na eng ma om lo thu le atlan bo chan tur om ang eng ma a hriat lo thu alo soya amai ro chu kar khat anral meu chuan rika chuan thudang lam a soi chho tatlat mai chutia
an nu zon mu thei lova an tareng mai chu angai po acha thei tameu lova an nu pa in kara thuruk alo thup ve trang te apuang chuak chanta rika chuan mipat mei chiat na konga har sat na anei thu investigator ten hena chuan a in puang tarup maya chuan an nu pa in kara in ti thiam lo na a thlen pha thin thu a sei chuak ta tin kum nga kalta khan mei chedang ne na an lo chet sual ve zeu to thu a sei boka investigator te ma chuan pastor chu a in puang fai ta vek mai nu pa in kar thil thleng te hi chu nu pa vekin an hre chianga mi hmuan nu pahlim tak anga lang te po hi aru ka in ngei lo u chuak ve takte an lo ni ve fo mai ma se chung zong chu mi zong hriat a puan zar kher chu lo awangin kanin hriat pui ton vek lem lo an ni nu pa po hian an har sat na te chu mi te hriata abikin ko shan mi pui zong te ma an phor du lem lo ni in alanga kum tam tak liam ta thil thlenga ni to wangin anu pui chuan angai dam to thu le chu thila kher chuan har satna an nei to lo thu te ani poin ler chu asim mak to thu te a soi bok amai ro chu pedi chuan angai dam ani mai thea a thei ngil thei kherangem ti chu zon na om thei alo ni ta rikalaka chuan phubalak atum te po ani thea athung rul nan alo cheskyu ve sak te po ani thei tlat rika chuan investigator ten hena chuan anu pui bo ma karni liam ta vela kol mak tak adon thu a soi boka mi pa oin anu peti chuan awi re san thu aron shil ni in a soya ko shan mi le ring tu thatak anga kan ngai te po hian chaklo na lai an nei ve veka chu tiang chia chuan peti po chuan mishinga a chaklo na lai chu atlan bo pui tamai po ani thei ni thei avatam ta em hunakal zela mithen khatin pedi chu an kho che vela an mu thu an ron sei nak naka investigator te chuan chung an thu don te chu anan bo zui ngal zela pakhat ma rin tlak awm lo a pasalin phone call adona tang tele peti ni om tak an mu thu thang vela tang chuan peti joy chu ala dam nge an ringa be se na po an nei sang hle mi bo chen khathi chu an du reng wanga tlan bo te nun bul chan that le an du wanga in vom bo ta dai te an ni thina peti po hi chu tianga bi bo tamai chu an dilowang ti a soi thei ta hau lo rika in puan na po chu a oi om chho ta hlea an nu pa in kar har sat na awang chuan peti chuan trang dang belin ama kom lim thei tu tur tu emo atlan bo pui ani mel ta viau mai hun la chuan a ngak der mai silova a chung khat laina tele general tha te chu an mang ang to hle an zon mu har po le mu na chance a cheve tial boxia phone ri hleka po an phuzuk zuk to chu di lai zong chuan pedi lai zon pakhat koni chuan a phak tokin alo chui ve chara thil poimo lutuk a mu chuak ta hlau mai rikale pedi te ko shan River of Life Church ne na in thlun zom website pakhata maktak main Romania rama rong bol kal meiche pakhat thalak a muthut maya chu meiche mel chu pedi mel chia ani amai ro chu pedi chu Romania rama chuan rong lova bol ta te reng po ni se engwangin nge apasal hriat lovin akal ngotang ti chu zona lian tak ani an ko shan mi te poin rong bola a chho om reng an shelova amai ro chu thalaka tang chuan peti nge ni in an sheboxia investigator te po chuan mak an ti hle an mel shet nai vai tak te chu thu an han zot fia thalea thil thar an shele ta hlau mai pastori ka teina chuan tlangwal pakhat sual rong a bol awanga an enkol chhotak nikia aom thina investigator te chuan engemaw hriat anei takin tin thu zofia an han tuma kom hlau ni om takin khua a chua san thut mai medical college akal tura in buat sai mek ani lain mission field lama akal tak thut thute an hre chole zela nikia chu arin hlel om tak hop mai akal bo na mun la chu Macedonia ram ania
peti omna mun nia ngai Romania tang chuan kilometer zanga somli pakhat leka hla ania Dakar som pani kalvel chau ani anin kara chuan two people love a om nge rinna alien ta hlea nikia po chu Macedonia rama a om tak tak po an ring talova peti nen Romania chuan rongbol na chuan lamin damlai par an tlan ham niin an ring Macedonia hian ramdang ne na inrem na thuthlung pakhat extradition treaty an ti chu an sign ve tlat lova hei takhi nikia le peti po hian an thlan chan niin an ngai extradition treaty chu ramdang atanga lo tlan chiate an ram sarkar kuta an hlan kir le na thuthlung ania Macedonia chuan chu thuthlung chu engram ma azia pui lo awangin misual dan manga shem tok turten tlan bonan an mangfo thin reng ani investigator de chuan nikia chu an zong ta petium na chu a hriat nge an rin mai baka ama tang chuan engkim chin fel thei anin be sei hle ani ti chuan Macedonia rama chuan an vazin vanga ma se alo om reng lo peti bo tanga kum khat le achan velai aliam nuwa po chuan chanchin du om engma hriat tur alom ta chuang lova investigator te po chu an be dong ve chanta case dang khoi tur alo om ve reng bok nen peti zon na chu an chol san taria chuti mek lai chuan mak tak main nikia chu US a chuan aron kir le hlol mai investigator ten an lo zong chuak ngal thuaya police station a an han khom ta nikia chuan pedi ne na in ngai zong an pu na zong chu a phana sa hlea rongbola chuak anga an lo ngai po chu a oi lo thu a soi ta zela tin pedi chu sa khomi tak ania wang le meiche fel top khok mu alo mu thina wangin a pasal chu engtika ma arin om lo san arin lo thu a soi bok anin kom rei tiala nikia chuan thil poimo a soi nem ta tel mai pastor rika chu rongbol tu thatak anga alan lain anu pitan chuan ator lel om thin thu te a soi tamaya a soi dan manga chuan rika chu mani thudu ve tak nupuite za pa na nei lo le intivei mai mi alo ni mela ma se investigator de chuan athu soi chu oi harsa an ti hle rika chu pazai dam le thinnel tak muin an lo muwa anu puibo chung changa an kom reng poin dam duamin investigator de chu alo ma chon thina pahoi hom le zom tak muin an lo mu ve thung si amai ro chu nikia thu soi chu oi lo sak ngot thei ani big lo an kianga cheng nember ani tlat chuta chu tlangwal thu soi zong chu pedi lai zon koni chuan aron pompui thlap maya rikan mi zepani anei thu aron sei chuak ve tatlat mai amai ro chu pastor thil sual ti tura hanrin hlel chu thil harsa tak ania amain athuruk tenom berthlengin alo puang chuak to bok nen patling khotlanga za kai phave chin ngat chutia alo thlona a in puan mai chu an ring theilo ani amai ro chu hetianga alanga fel u chuak ho hian an thil sual ti thup nan le an zom na hum him nan chuan thui takkal an shelo mai baka ti she an nei lo fo oi harsa hle ma se pastor chu arin hlel om si ani kum thum te meu aliam nuwa po peti thom reng hriat tur alom ta chuang lo amai ro chu abo atanga kum thum le achan ve kum sang ni pani December ni som pariata thil mu chua thar an nei ta hlau mai civil engineer pakhati peti truck an mu na muna tanga mel khat vel le ka hla ram endikin awak kwala chutia awa vel na chuan thil engemohi arapari thok maya an enchian nak chuan mishing ru alo ni reng mai chiang zokin an bi naya chu ruanga chuan meiche kor hnuai a thi laya a in bel niom takhi alo la om boka a phu chiang hle rang takin police a hriat tir ngala thunei tu te po an call don chu bo zuin ruang om na hmuna chuan an ron thleng ngal vata an ru ro charte chu an endik ngal zunga meiche ruang nge ani ti an fin fia theita zungbun abuna
aban te chu atliak rem ruma soi sakna nu ma nge ania amoi to wanga tliak ti ero an chian thei mai lo amai ro chu ru rozi nga chuan shui sual ama phuar be na niom tak mu tur awma wangin chu ruang laina tom tak chuan ngai sak atok ti hai rual anilo a mela tang chuan tunge ani hriat thei ani tolo wangin laboratory lama a ha chu an thon pheita ti chuan forensic lam mi thiam ten chu ru ro ha chu an han zir chianga kumthum le chan ve chu ngot chin hriat lova bo to peti ngei chu ani ti an fin fia theita aru ro atang chuan a thi na chu a rei to ti a hriat theya bo thana a than lai po khan a lo thi dai to ani mel chuti ni chuan Romania a thalak te min kot thlera an hmu thu an soite kha enge om zia ni tang le investigator de chuan anu pui ru ro an char thu pastori ka chu an han shila alo don sondan chuan ngai ati thalo hle mak ti mel emo han thok de huaina ang chi emo po engma om lova engkim shesa ang lek lek mai ti chuan investigator de chuan rika chu chui chian le deuh thain an hria abula changbok chuan an han shoot non le ta peti bo zana thil thlenga chuan kir lein mechanic robot chu thu an han zot non lea chumi zana ami pahmu chu rika ni le ni lo zota thalak an han entir chuan rika ngei ani thu chu a soita amai ro chu fin fiana dang an lama mo cheu rika sum khoi che dan vel te chuan han chui chianga leiba alo nei nual maya sum le pai lama alo tla che hle ani ti an mu chuak ta chu wang tak reng chuan anu pui po mi ina in hlo te hial alo ngai pha ani ti te an han hre chuak le ta zela pastor vesi chu ti em a leiba alo nga mai chu thil mak han ti lo rual anilova an sum man thiam lo mai pia lama chan thatok tak a om investigator de chuan an ring tatlat mai an pastor chuan me chedang alo kopru renganga asum chu chunu tan chuan alo tlakral mayem ni ti te chu zona om thei alo nita petila chuan tu bulama apasal fello na lam engma asoi ngai boxi lova hanzel din vak ngai na po an shemai lo amai ro chu van nei thak takin kantidon nge investigator de chuan thilan hre chuak le ta hlau mai kumthum le achan velai liamta peti bo hlim chhon velai khan rika hmaya mishing hamna hnu ma ni om tak pem chete a oma chu chu athala ka tangte le thu an zofia lai te khan an murenga anila chuan atluk sual pal wang mai ni in asoya an lo oi ve mai boka an case chui lai alo heti ta ka chuan forensic lam mi thiam ten athalak chu an han zir chiang thalea mishing kutina hamna hnu ngei ni in an sheta a chiang takwar mai amai ro chu ala chiang kwar chuang hau lo chu chau chu fin fiana tan chuan ala bei tham dewa wangin an bil le lekha poimo sang te chu aya chiang zokin an han chui thalea rika chuan number pakhat call zin em mai hi alo neya chu chuan an phone bill po chu alo ti sang viau nge ani ti chuan an sumpai lo khoi chedot thin number chu an han chui chianga investigator de chuan an thil mu chuat chu oi harsa an ti hle phone sex company pakhat number alo nireng maya pastor rika chuan phone kaltlangin tong kambol hlo tak tak manga me chan ti pui vel te chu alo at chil reng chu niin chu chuan mi pat me chiat na lama har sat na te po chu a theingil tir thin alo ni anu pui chuan chu a khosak dan te nom tak chu angai thei wakin arin om lo dollar sang chuang zet phone bila akal rala ha taka mi ina ain hlo ve chau na te chu an pa chuan alo chen hem mai ti na ani chu ti chuan chu phone manga in biak garam nangol chu a vei miau to wangin an nu hlo te po chu a kham khop lo le ta zela ko shan sum thlengin a khoi ching pen chho tamaya chung a thil ti le chin thalo zong te chu anu pui chuan a hriat pui vek mai sia anila nu fel le rinom christian dik tak alo ni box sia
rikatan chuan a hnok sak ta hle athil ti thup nan chuan ti hre a nei lo chhota zela poisak vak a nei to lo petila chuan an pa a in pathian a hlau zok sia an nu pa boruak chu arit tak zet toa thu nei tu te hena kal hial po a hre to lo ti chuan pastorika chuan a zawm na hum him nan anu pui ka chu hup sak trulin a hria a kum khua atong chuak le thei to lo turin a that ta ma se lang lo tura thuruk eng ma aum si lo shet lo tura ze po eng ma aum hek lo tin bible alo sei to miawa adolo ani ti aron nem ngetta ani ti chuan november ni ruk kumsang ni paruk khan pastor Eugene Ricky Puli chu anupui pedi puli tha thu boya chuan thiam lo chantir nin dam chung lungin tang tura chung thu rel ania parola chua phalsak ani don lo ani